ka sin kum som ni nuwa hei mokhar kan len ve thin na het lai kong atang hian kan hostel tang kan lo chawa ti chuan hetlai ve yan tlai ati kan leng thina hei building thar te po alo om to nge a hianin khai bunga van leng te reng em chuanin hetlai mi pui lun so bara bazar ya ta tang sonin kan hostel pan thei tho ta ma se alun het hut lu to ka kal pe la uso karinga tuna hianin kan pi hostel kalo om china lumding ri hostel enge meglai working girls hostel a kaldona chuta kan pi ne chuan kan in bezau chia ani po office atang in ka thleng chia ron ti a ma chuan hetlai hian overbridge om china chu chu alo om to lava hei lunga leng hle mai mi pui hi pianan om supa kan pi chuan kalkong ibo ngem ti ni ron pia ila se theng em te se thei te re nge akatia akong lun lam hi chu ka kal pe lo min tam mai ti hianin katang hianin ka chuk tha anga student field kal tlangin kan hostel lui ka zupo do ani zanin tla hi ani na taka chuan NSS festival kha azo na ani to a state dang te phei chu tlai an ho ngala keini ero chu enge kan ho na tur sumo khan min man chi lo enge zan in kan ria mai ngai ne hu campus kan ria na thu nei tu tele kan SNO te ne na kan shila zan in ria na min offer thei do na chuan tlai cho po min pedona daru ka tlai cho kha e turania ke ero chu hei anti ka tlo do na wangin daruk choi kha kanang man don lawa amai ro chu anti te na e ngal mai anga a chu lungai thak lem lawa hei khai kalunga leng te mai FB han live ve te po acha ko ma se chu tiang tur chan ka dan hena zero pak lawa heng lai te po mokhar church Presbyterian Church khani a hetlai hi chu motor te chu kal ve fo thau ta ma se enge kong lun pui kha ani lem lawa ma se film khuri ro chu ngai ve khop mai chuan shillong a hi chuan an motor hon reng hi a music tel chi khan da an ron tiri to hi chuanin hari jing thei khop mai mo When I turn to a bazar, we poke a calman to don lava. Suanin hostel bulvela kaleng alanga hostel bulvela po. Melsia taken a day. No, like an hun lai angati po khan. That's one kalanga. Motor can kian look at like on zok kazodon and it has zok here. Can pick hand kabouti can tlawh gala se em vegan ni kan ti ve nge kha heng lai te chu ami cheng te nen hian kan in seviau po ni chuang lo kan tlang nelin kan kal ve na sa thin em a kan hun lai kha chuanin kan mel te pui an mungun ve thin hle a in be em lo mai la he kan hanin nui vele sak thin khania tuna chuan engkim hi enge heta mi cheng then khate po khovela dam to lo thi to te pon om ve nge in karinga chuti rual chuan then kha chu tar ve tak te mo mun danga homta te pon om ve inarin oma tuna om te chu an mel kha kan siat ngai lo te pon ni to mai the ne compound nei lo hin om mang lawa shillong a chuan tiang hian anin kul ha rem thei em an in te a sap thei em tiang chuanin ania chuan tuna ka ma loka building hi an pui an nei lo chungin a then hi chu lian ve a heng ho te pe chu sa phun lai a sakania hei tun thleng a lo lo ma tuna building show deuh ka ma mi hi kan chian ho chan kan shevek ome lunglen thak hle mai lal mon zawi ka ngai hle mai
tuna yan student field ka thleng che pa chumi bula chuan dinam hall ti te pawh awma dinam hall ti hi chu hei puke silal vunga te thuzi avela te pawh a tel ve khamo kan hre theuh awm mizo shillong na kal lo te pon kan chiar deuh vek to in ka ringa ti meng pui ting deuh chuanin chung te chu ani a chumi pia loka chuan Robert Hospital a awma chumi englava chuanin Robert Hospital te pawh hi mizo ne na in relate na deuh mai hi awma Robert Hospital hunga khan tu thlan nge awm kha o kan thei ngi lok chu tang vel chu nia chuan helai vel hi sinot compound vekania mana kan om thin lai te pawh khanin enge keyboard te pawh kha zir ve ka tum hiala kanin befel vek to mai ro chu student ni kha chuanin poisa kha a harsa a hi practical te na tur khan enge keyboard kha nei ngai awangin leina tur kha nei ta si lawa hei tun thleng ka thiam chak na kha ala re elawa ma se kala zir ta chuang lo chu nia hun tha chuan chung te pawh chu karil ruah hian a hrerenga hei hi DNS Walang Memorial Higher Secondary School kha ni a mission compound shillong a building ero hi chu kan om lai ami khani to lawa an lo sa tha to ni oi heng lai vel chian hawa kan kal khom thap lai te kha ka van ngai ve amai ro chu enga po chu lo ni se ke po tun anga pathian khonga ina zar liawa dam taka ka tlo le thei hi i kalom tak ko zeta nge karil ruwa tlo le chak na kha ka nei fo thina amai ro chu hun tha nei de har em atun huna NSS notice festival kan school kha ka tel ve thei hlo maya chumi wanga kal thei chu kania kalom hle maya chuan hei sinot higher secondary school ania hei hin building ania kan om lai ai chuan halo show to zok bokani ti chuan hemi dot loka hianin KJP hostel kha om china tun tleng hian ala om nge om lo chu sinot noya mi tho ania kan thian ten om china wangin ke ni po kan valeng phei ve thina yang chuanin KJP hostel om le kan hostel working girls om te kha chu kanin po em thina ni hei college alo om dei to ni hi sinot hian hunan nei tha sin chuan sotlai building lian pui ron lang so sinot college kha ani somi opposite che so kan hostel chin chu ani mai ka thleng chep to ni chuan hetlai hi student field ania hei ke ni te po kan hostel om lai khan heta hianin kan hostel te po kan game ve china football te kanin el ve china ni kalung aleng ani ti hi chu soi enge soipo ngai lovin chiang sa kalung len dan le ka chung ril min fan dan hi ka shil fia thiam che lawa amai ro chu kalung leng po ni se thil om lo ani lawa kalung leng me lo se chona mak jok dona kumli kumnga tal tap mai kan lo om ve na ani wangin kalung leng lo thei lawa
chuta enge a mihring cheng heta enge aram nei tu te khasi hi kawan nei khop maya enge kanin mil phian mai thina chumi ni wang chuanin hri om ti na chan tur em kha kan nei lem lawa student ni lai kha chuan ni kan riru te po kha malam ngai to awang ha chang om tho ma se hei ala thoveng ve a hi khatiang khan kan la om nen thil te khan no ma em a thian ho a hu ho kha chuanin engkim mai kha enge phur om taka ti theile zamap lawa ti thei te kha lo ni ve boka student kan nia sum le pa ya chuan kan pa che em a hei amai ro chu kan hlim ve thei em a kan hmaba ka kan hmalam huna enge thleng don ti reng shelo khan lim takin hun kan hmang ve thina ril ru ha chang le nom sam lo chu kan nei ve thina lom amai ro chu enge student ni line na kha chu kan hring nu na nuam kan ti hun lai ber kha ani lo thei lo hei hi dinam hall chunia ma se a building chu lo dang vek to ta dinam hall an la tiem in en chiang ba itu kadinam hall it's not written out there. Last time about 20 years back the building was very small. It is still the Dinam Hall? Yes. Okay, thank you. Let me have covered. Hey Dinam Hall ala ni reng ani hi hey ta hi in jake a building po alo dang vek to ka phone na hi fiat cha lo mai the it's not college chu ki tikhan alang ur maya building po an lo sak bel na sa to hle me hey Dinam Hall chu ti hian he chuan hemi pia lo ka hianin minister in thin kha oma chu basket ling don ya hemi student field a hianin tui kan choi ve chini ti han ala in phung lo ta I kan tui ho lo changa piang in sotlai lo ka son tui point oma kan choi chu kan chip chuan na thina ni he vuan lo te khan kan kal thina ta chuanin a basket ling do minister a eng ber nge a minister ni na ka chu ka shemai lo te chuan min en thina thiam min tilut tuka kan thla te khamin lak saka chuan basket ling do fa pa petera phei kha chu ba petera phei kha chu mizoram te om thina enge chumi ni wang chan mizoram tong tlem te kha thiam ve a hi enge min be ve na sa thina ni chu ta keima hostel kan che swal te phei kha chuan min ngai to alu to ka zinga local thina Godi hospital atanga kalau ho to nu khan iron kal renga hetianga chon apple eizel tur I thluak heng mopal theilaka apple ina veng don che tia aron soi reng zela kan anti kong ni dai po khanin ba petera chuan ngai to hle mai che te min fiam vela tiang vel chuanin hetlai hmuna hianin thingtlang atanga kal mi khwal ma ni la ami cheng te an fel awangin enge kan nuam kan ti ve em chin hei sinat college po hetlam atang entrance moi lu tuk main ti han an lo siam vek to kanom hun lai kha chuan om ngai me lo hetlai vela hian kan tui cho chu hei hetlai hi basket ling do te in chu ani thina tu na lan ni rengem ti ka she ho lawa hetlai te chu ala zim reng mai chuan ti hian ka chuak chianga hemi college opposite cha kha kan hostel chu ni mayanga kan pi po in lo ngak reng tong chu tai kong chu siam tate pon tum ve ni na lang hei tlai te hi kom na ve nge mai ka thleng ta hai khung lai vel te khu goti road ang kha ala ni veka a chuan hnoi kha main road chu ni ta heta tang po hian import lang veka ti hian oi sinot college po alo ro pui to hle mai
heng lai ti la om reng reng lo kan om lai chuan het lama po hei entrance liam pui chu lo la om thon ani hi heng lai hian an college in ka kal ne alo chungin amak lu tu khati lai an principal khan min ka she mai thei to lo an student a min nga ya ti hall cha bi te kha ke ma min kol tira chuanin hei hi kalo om to thina kan hostel ngei mai kha ani a Excuse me, is there Kong Nida? Oh yes, Kong, please come here. Oh, she's my auntie finally. Oh, I'm so happy. Auntie, oh, how are you? You are more beautiful than before. Thank you. Yeah, thank you. Oh, bandrai lah one. We'll have Bible study. Let us Now. here inside. Oh, okay. Okay. I'll attend also. No, Yeah, okay. You feel hurry, no? You go back to. No, I'm not in such a hurry, but I have to go back to Nehu campus by night time. Or you will go back to Mizoram today? Actually, the sumo driver told us that he cannot leave at that late, 7:30. So we cannot get ready at 5 p.m. in the evening. So we just postponed to leave tomorrow evening. Oh, okay. The one who take the Bible study. Yes. Oh, they do, but they won't come. Smart, this Smart. Smart, you can drop by the one. Oi nga ka happiness room dan. Oi nice ya auntie. You coming alone? Yes, I'm coming on. Your friend? Because hi Baba, how are you? Oh, it's been such a long time since we didn't meet again. Oh, I'm so happy to meet you again. That is your son? No. Small. Oh, small boy. No, it's this. Come on, you remember her? Yes, I remember. Husband? Oh, only me, I don't have. It's better. Come on. Nowadays, it's better. No. But you both are more like handsome and beautiful, Baba. Yes. Do you remember me, Ba? Yes, I remember. Yeah, actually, it's been such a long time back, and even if you don't remember me anymore, I can understand. Yeah, it can be like that also. But auntie and me, we always contact each other, and yeah. Thank you. Oh, hello, Baba. How are you? Jaden. Feeling shy. Jaden. Oh, Jaden. Jaden. Okay.